Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Kar kal ta lamah khan Isua mizia kan lo ngaithla tawh a, tukinah hian Isua mizia chhunzawmna kan ngaithla leh dawn a ni. Mihring leh mihring inkarah pawh inlaichinna tha nei tur chuan kan mizia kan inhriat tawn sak a ngai em em thin a. Isua pawh hi ring tak tak tur leh inleichinna tha neipui tur chuan a zia kan hriat chian ve hi a tul thin a ni. Bible kan chhiar pawh hian Pathian zia hriat tuma kan chhiar chuan a duh zawng leh a duh lo zawng te kan hre theiin kan rinna pawh a ti nghet dawn a ni. Tukina Isua mizia atanga kan zir ho leh tur pawimawh em em pakhat chu kan chak lohna te min hriat thiampuitu a ni tih hi. Hebrai Bungli chang 15 ah chuan Puithiam lal ber kan chak lohna te min hriatpui thei lo nei kan ni si lo. Keimahni anga kawng tinrenga thlemna tawk tawh sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e tiin a lo ziak a. Kan puithiam lal ber Isua hian kan chak lohna te min hriat thiampui a, min dem ngai reng reng lo a ni. Mihring chuan chak loh chang te, tihsual chang te kan nei thin a, chung hunah chuan min hrethiam a, min puitu hi kan mamawh ngawih ngawih thin a. Hetiang huna Setana hmanraw tha em em pakhat chu mahni indemna hi a ni a, mahni kan indem vak vakna hian Isua min hnaih that tir ngam lo thin a ni. Kan Lal Isua khan keimahni ang bawkin thlemna tinreng a lo tawk a, a lo hneh vek tawh a. Chuvangin vawiinah pawh hian i chak lohna te kha a hrethiam em em che a, hnehpui che a duh tak zet a ni. Hebrai bunghnih chang 18 ah pawh amah ngei chuan thlemna tawkin a lo tuar tawh avangin thlemna tawk te chu a tanpui thei a ni tih kan hmu a. Isuan min tanpui a duh em em a ni tih hi lo hre thar leh teh ang u. Khawvela Isua a lo kal lai pawh khan Tha leh fel inti em em Farisai te ai chuan an sualna in hria a, amah lo pantu te kha a ngaina zawk a, simna ah a lo hruai zawk thin. Chak ve tawk nia kan inhriatna ai chuan kan chak lohna nena Isua kan pan hian a khawngaihna a lo lantir chak em em zawk a, Paula bulah pawh ka thil tih theihna hi Chak lohna ah asin tih famkimin a awm a lo ti a ni. Tun atang chuan kan chak lohna ah te mahni indem mai lovin kan nihna ang angin Isua bulah lo kal tawp ila, a thil tih theihna lo lantirin hmangaihtu Lalpa hian hnehna kawngah min lo hruai zel zawk dawn a lo ni. Ngaithlatu duh tak, Pathianin a ngaidam che ang bawkin nang pawh lo in ngaidam ve tawh ang che. Lalpan malsawm che rawh se. Amen. Ka lawm e aw, Thlarau Thianghlim, nitin min hruai thin. Kawng bul a awm kar a, Chutin hring nun thla ler zin kawng.